hian kan thupui atana kan thlan chu pek thupun leh zualna a ni tih thupuiah kan thlang a, a pek thupun leh zualna Pathian hian thil pek kan pek te hi kan tan malsawm tam zawk kan dawnna nghal a ni tih kha kan sawi tum chu a ni dawn a ni tih kha ka hmasa la tha awm e. Pathian thu tawi te te hmun thu lai mi han sawi khan rawh a sa chang khat lek lek a ni a, thufing te hmun 11 chang 24 te, chanchin tha lut ziak hmun ruk chang 38 te, Tirhkoh thu thil tih hmun 20 chang 35 thu te kha siamin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Thufing te hmun 11 chang 24. Sendar chu kun leh zualna a ni a, mamawh tawk a liam kawmpui chu tlak ranna a ni. Sendar chu kun leh zualna a ni a, mamawh tawk a liam kawmpui chu tlak ranna a ni. Ui kawng a hla lo tih te hian min kawh hmuh chiang viau a ni. Chanchin tha lutuk zet hmung ruk chang 38 thu kha ka ngaithla leh ila. Pero u chu tichuan pek in a mang thahnem ngai tak a ti a, bank muka, sawi muka, liam zawih zawih in ruah chungah an pem chu in tehna ngai bawkin an tehsak leh dawn si chu a, ka la Isuan a ti a ni. Pero u chu tichuan pek in a mang. Tirhkohte thil tih bung 20 chang 35 ah chuan ti hian kan hmu a. Engkim ka tia piangah ka tih hmuh thin cheu ka, chutianga thawkrim chung leh Lalpa Isua thu hre reng chung chuan mi chak lo te in tanpui tur a ni. Amah ngeiin eng lo lak aiin pekin lukhawm a nei zawk a tih kha. Eng lo lak aiin pekin lukhawm a nei zawk a tih kha a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan zat tan lo in sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmah turin min thung ta ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i khawngaihna te, min hmangaihtu te dawng leh changin hei he Paimawm Pastor bial inkhawmpuina a lo rel Finance Campaign nei tura a ruahmanna te chu Lalpa tunah hian tihhlawhtlin ni zo mekin a hun takah zan inah kan hun bul tan te min siam avang hian Kan lawm em em a, hian a lawm thu kan hre ta che. Zanah hian nang kan hnenah awm la, kan hnenah thlarau in thu sawi la, Lalpa kan Pathian chu thu leh hla te chu thinlung leh tih tak zet dawng thei turin, dawngsawm thei turin nang in min tanpui la. Ni Lalpa kan Pathian, nang hian kan thil pek hrim hrim hi i mamawh a ni lo va, thil pek hma nangmah leh keimahni inlaichinna nghet zawk kan nei a. Chuniah chuan keimahni lam tan thlarau lam thatna leh malsawmna thar kan dawn zel hi min min duhsak chu a ni. Chutiang dinhmun kan thlen theihna tur chuan he thil pek hma rawn bawl hna, nang in khawngaih rawn bawl hna min chantir lawm tak a kan thawh theihna turin he campaign chhunga thu leh hla kan puan chhuah te Kohhran hmawt atan nang in hma min sawmsak turin i khawngaihna kan lo kaihchhuak Krista hmingin kan dil ta che. Amen. Hezanah hian kan thupui atana kan thlan chu sawi tawng khan pek thupun leh zualna a ni tih kha a ni a. Pathian hian thil pek kan ui nachhan hi, thil pek harsa kan tih nachhan hi eng nge chhan ni ang ti ta ila, hek kan hlat avangin ber awm e. Kan sum bawm kha a pai a pai a dawn niin kan hria a. Chuvang chuan hek kan lo kan Pathian hian thil pek ka harsa kan ti ni berin a lang a. A pum awm min pek let leh tur ni ta sel chu tuna a ui ui hi a pe phut phut kan ti mai thei a ni. Kum 25, 26, 27 chhuah velah kha chiah kuam tih kha a lo lar a. Kar khat i dah chuan a let in a i hmu let dawn a ni han tih chuan pawisa ka nei lo tih tih kha dah tam tur zawng zawng chak chak kha an ni an ni lawi a, mahse ha thil kha a lo rin tlak lo vai rei lo hle ah tikhan a pawi thei tak tak in sum tam tak an zan a ni. Kan hriat reng tur chu Pathian rawngbawlna atana hmangaihna avanga kan thil pek hi pakhat mah a thlawnin a luang ral lo. Chiah pawma sum an dah kha tam tak chu a lo thlawnin a luang ral a, a dahtute khan an hmu let lovin tam lutuk a ni. Chuan chu mi tam tak phei chu an an retheih phah te pawh retheih phah zat ta te pawh engemaw zat an awm a ni a. Pathian hian kan thil pek erawh hi chu chutiang a ni ve lo. Pakhat mah hi cheng khat mah hi a lo thawn a, luang ral a awm lo va. Hlawkna pawh a ni lo va, hlawk taka lut let a thutiam nei a ni tih Bible-in min hrilh a. Chuti nih chuan mi duham apiang te hi thil pek lah chuan thahnem ngai tur kan ni tihna a lo nih si chu mawle tih kha zan ah hian kan sawi tum ber chu a ni ta ni. Zan ah hian kawng thumin han sawi kan tum a, he thupui hi pakhatna ah chuan sem darh chu kun leh zualna a ni tih hi a ni. Thupui te kum 11 dar 24 kan chhiat ah khan sem darh chu kun leh zualna a ni a, mamawh tawk a niam kawngpui chu tlak ranna a ni. Tih kan hmu a. Khawvel chhiar kawp dan a chawh chuan sem darh kha pun a ni dan a awm lo va, thil ni thei a ni lo. Hekna a ni. Min a sem chhuah a sem chhuah ringawt mai chu hekna a ni. Ama chu Pathian hian thil pek hlawkna thunuk erawh chu A petu lam atan chu a pek te chu a tana malsawm a dawn letna hnar a nih avangin a pek tam pawh leh a tan rawn ruang let tur beisei tur tam ding tihna a ni. Chu chu khawvel chhiar kawp dan leh a danglam chu ni ta a. Chawlhne Pathian hmel thil pek hlawkna thu hi khawvel chhiar kawp dan a chawp a, pek chhuah zel a kha hlawkna a nih loh a nih dan hmu thiam lo tu tan chuan chahna a nih laiin Pathian hmel thil pek chhiar kawp ah erawh chuan kan pek tam poh leh a lo let leh tur Pathian laka ta beisei tur hi kan nei tam ting mai tihna a ni. Tlangval pakhat chuan a thiante angin Krismas card hi a dawng ve ngai mang reng reng lo tih kha a dawng ngai lo a tih tak lek lek cheng te te a dawng thin a, a lungawi lo em em mai a. Ka thiante tam tak tak Krismas card an dawng thin se enga tinge kei ve hi a ti a, a inngaihtuah kuah lungkuam a, a lungawi lo em em thin a ni. Nimahsela tawpah chuan a inngaihtuah chhuak ta a, a thiante lo dawng teuh teuh chuan kha indanglam ni lovin, Christmas kha khan lo thawn chhuak chum chum thin a, an thawn a te leh midang te pawh inti khan kum hmasa an thawn, kum in an thawn leh tawh lo te pawh niang, chu mi te pawh chuan hi kum khan ka thawn let hman ta si lo a tih te kha ti khan an rawn thawn let sup sup a, an lo dawng teuh teuh thin kha lo ni a, chu tlangval chuan Christmas kha thawn chhuahna zan an hriat ve tak chinah chuan Christmas kha an dawng ve ta teuh teuh mai thin a ni. Mahse tunlaiah chuan Christmas hi kha Christmas card te hi kan thawn tawh mang lo va, phone ah WhatsApp message te sms te tikhan kan inthawn zel zel tawh mai a. Khatiang ah pawh khan miten Christmas ah duhsakna chibai min rawn bukna dawn kan beisei nih chuan midang kan chibai hmasak a, midang duhsakna kan hman kan pek hmasak khan, kan hman hmasak khan min rawn dan let tu tur hi an lo awm zel mai lo ni. Thawn chhuak miah lo chuan kan dawng dang ngai lo, kan dawng dang thei lo. Chu chu thil pek thuah pawh hianin a ni. Thil pek pe ngai lo mi chu a nun a hausa thei lo va, thlarau lam nun thar leh kawlna thar pawh a dawng thei, a dawng thei lo bik thin a ni. Khawvel mi hausa tawn tawh, millionaire, billionaire, trillionaire er a nih chu. Mi hausa tawn tawh a Rockefeller a kha kum 33 mi a nih chuan cheng lam a duai tam tak a nei tawh a, hman sen lo leh chhiar sen lo leh hman zawk tlem a nei ni tih khawpin su leh paiah chuan a hniam phah tawh a ni. Sumdawnna lian pui pui mai a ding a, a sum lak luh pawh a lo pung a, a veng pawh a tam a ni. Mahse chutiang mi chu ni mahse a ui pawh em em mai a, amah a mang lo bawk a, a hmang tha kal lo va, chutiang zat sum nei sin chuan amah tan pawh hmang kal lo kha ti khan a ui pawm pui a, a unaute a chhungkhat lainate pawhin a sum tam tak a nei tih an hriat hre mahse la, Chung mite chuan a lakna kha engmah beisei nei ngam lo. A unaute a chhungkhat lainate pawh chanpui tumna pawh nei lo va, a ui kawm em em ringawt mai ni. Chu phurrit, a ui kawmna phurrit chuan sum tam tak nei ni mahsela rethei takin a nung a ni ringawt mai. Chumi phurrit chuan a delh zel a delh zel a, kum 50 a tlin chuan, Pu tar tak mai, tar tak ang hian. hian a awm tawh a ni. A hmel a chiang hui tawh mai a, a lu a chu var tho tawh mai a. Putar em em tawh ringawt hi a ni. Kum 53 a nih phei chuan tar chiang chi mai tur khawpin a hmel kha a hmu tawh a. A taksa pawh hrisel lo a chak lo em em tawh mai a ni. Doctor thiam te an ruai thin ni mahse tih an hre lo. Amah ah khan natna bik sawi tur hmuh chhuah tur an nei lo. Tawpah chuan amah enkawltu doctor pakhat chuan a hnenah, Ngam leh ngam lovin ka pu, hei chen kan in enkawl ta i natna pawh kan zawng nasa tawh, hmuh chhuah tur kan nei si lo. Mahse chak lo zel bawk si. Thurawm pakhat ka bei chen a, chu chu i dampui lo chuan kei chuan tih theih ka nei tawh lo, ka be rawn lo a ti lo mai a, tah chuan rawng fellow chuan thurawm eng nge i thurawm chu i hrilh ta che a ti a, hetia i sum leh pai tam tak nei hi kawmpuia Mahni intihhrehawma midangte itsi leh midangte tena i sumhawm an rawn zen pui hlau reng reng a, i awm a, i rilru hrehawmna hi inpaihthawk turin i unaute tanpui la, i thenawm khawvengte tanpui la, mi harsate tanpui la, tanpui ngaite tanpui turin i sum hi eng emaw zat chu kan sem chhuak ve sem ve an ti a. Hlau leh kum chu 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 a enkawl tuk doctor in sawi a ni. A ui kum dan leh turin chutianga a sum hek zawnga thurawh han pek kha tan thil chak awm a ni lo. Mahse mak tak maiin chu mi hausa pa Rockefeller chuan chu a doctor thurawh chu tha takin a ngaithla a. Tichuan a unau te kawpa sum leh pai in awm em? Enge mamawh in neih? a ti a zawt a. Tichuan, mamawh an neih an sawi lo chungin a pe a, a tanpui a. Mi rethei te a tanpui a, mi zumchhia te a sawmdawl a, tanpui ngai hmu bial an tanpui ta a. Chu tia a sum leh pai a neih a hma a khawl benga a dah ṭawl mai mai ang a, an hman ṭangkai tak ah chuan a hnenah lawm thusawi na lehkha a rawn lut ta zut zut mai a. Chu chuan a ti phur zel a. America ram hmun hrang hranga kohhran harsa deuh te chu pulpit hetiang kan pulpit hi a siam sak a, a pe ta vek mai a. Tiang chuan chutiang chu mite khan a thil te avang khan lawmthu an rawn hrilh ta sup sup mai a. Chutiang a lawmthu hrilh an awm sawm a, hlim hmel an hmuh tak takah chuan a nun pawh a lo hlim ta a. A nun a lo hlim sawt sawt a, chutiang a hlim a lawmthu hrilh an dawng tam tial tial a, chu chuan a nun an tihlim chho tial tial chuan a hmel pawh a lo eng tial tial a, a taksa chak lohna te a bo tial tial a, a hriselna, a natna hriat mang si lo, a hrisel lo tak chungchhia taka hrehawm taka a awm a kha, amah pawh a lo ziam tial tial a, tiang chuan. Hrisel tha takin hmel ding takin nuam takin a nun a hmang chho leh ta a. Kum 53 lek mi nih a thi mai tur a kha. Chutiang a midangte tana a thil pek chhuah an insem chhohna avang chuan Pathian hming a thil tih avang chuan a nun a lo hrisel leh a. Kum 53 leka natna bik chiah lo a thi mai tur a kha. Kum 98 a ni thlengin dam ta ni. Chu mai ni lo, khatianga an tih tak tak khan a sumdawnna pawh a hma aiin a lo hma a lo sawm nasa leh zawk a, sum lak luh pawh a let tam takin a lo pung a, a sumdawnna pawh a lo tluang zawk a, a sumdawnna pawh khan a tla che leh thei tawh lo vang tih tur khawpin a inbun nghet a. Tichuanin ropui takin a hma a hausa leh tam tak kha cheng tam tak a sem chhuah hnuah khan a nei ta zawk a ni an ti a, a chhinchhiah tak hle mai. Pathian leh midang te tana insem chho hi mahni harsat leh tang tang hmaha in a chauh ngaihtuah chuan a harsa hle mai. Chang duai tur a inngaih awl hle a, mahse Pathian hnena kan thil pek te, midang te tana kan insenchawlhna zawng zawng hi Pathian hnena a thleng chhawpin keimahni tan vek hian malsawmna hnar ti turin i thil pek leh i tawngtai tute kha Pathian hnena hriat reng turin ka thleng chho ta si. Cornelia hnena a sawi ang khan, Keini pawhin Pathian nen kan thil pek te hi a tlem emaw tam emaw, kan tak ang tawk leh kan tlem ang tawk malsawmna kan dawn ang zel kan pek te hi keimahni tan vek a malsawmna hna tan ni turin Pathian nen a hriat reng turin a thleng chho tih hi hria ila. Tirhkoh Paula chuan, Chuti kawngah chuan theh tam theh theh tlem chuan a at tlem ang a, theh tam chuan a at tam bawk ang, a ti mai a ni. Hemi kawngah hian Pathian pawh hi an fiah chawp a, malsawmna dawn sen lo khawp hian ka vur dawn che nge dawn lo chu mi han fiah teh reng u, Malakia hmun thumah khan a ti hial a ni. Chuvang chuan Pathian hian thil pek kan pek te hi kan inkhawm tawh tawh te mi chung chung a pe lovin lawm takin thu takin pe ila. Kan sawmna pakhat te pawh Pathian malsawmna kan dawn atanga Lal Pathianin ka ta ka chanpual tih leh vangin Pathian chanpual chu lawm takin thu takin pe mai ila, chu chu a malsawmna tam zawk kan dawn a hnar a ni tih hi zan in hria ila. Semdan pek chhuah a kha hun leh zualna a ni a, mamawh tawk a ni a kawngpui a, pat kan chanpual pawh ni lo, Pathianin ka chanpual a tih pawh kawngpui a pek phal lo te hi tlak ranna mai ni zawk a ni tih hi zan ah Bible in min hrilh mai avangin i awi tawt mai ang tih hi pakhatah chuan kan sawi dawn a ni. A pahnihna chuan pela ti chuan pek in awm ang. Kan sawi tawh pawh khan kan sawi hma tawh. Pathian hian thil pek hi a hlawkna chu thil kawng khat mai a ni lo. Sum leh pai malsawmna te, hriselna te, nunhlimna te, bu leh val malsawmna te leh thlarau lam nuna lawmna leh chakna te a ni thei. Pathian chuan a hnena petu chu vur let a thiam a, chanchin tha nuna ziak kan ziah ah khan pe rawh u tih chuan pekin an awm ang. Thahnem lai taka te a beng hmuka liam zawih zawihin in mal chungah an pe ang che u, Lal Isua'n a ti. A sawituin kan Lalpa kan zui kan ring min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista a ni tlat. Rinhlelh rual a ni lo. Ni kan sawi tawh khan Pathian ngei ni. Sawma pakhat chu kei nau tur rawh u. Malsawmna dawn kher sawi se lo khawp hial ka vur dawn nge dawn lo chu mi han fiah teh reng u tin. Thil dangah chuan Pathian hian fiah duh lo. Nimahsela thil pek thu erawh chuan sawma pakhat pek thu ah hi chuan Pathianin mi han fiah teh reng u a ti ngawt a ni. Malsawmna dawn se lo khawp hial ka vur dawn che nge dawn lo chu mi han fiah teh reng u a ti ngawt a ni. Pathian chuan rinawm takin a thutiam a rem thin a, chumi chungah hmangaih a, rinawma hnena pe tuin a hre ve thin a ni. Chuvai Pathian rintlak leh zia leh rinawm zia hre tur te, a malsawmna sawk bawm tur te in a hnena thil pek rinawm takin pe ila, chutah chuan Pathian malsawmna nasa zawk a lo luang lut ang. Pathian hnena rinawm taka thil pek pe tu reng reng inchhir an awm ngai lo. Inchhir a hnehin tam zawk pek an chak thin a ni. Ka mi hriatchian chhungkaw pakhat kan awm tawhna bial pakhata chhungkaw pakhat in an thil tawn min hrilh hi zanah hian han sawi ka duh a. Hmun dang awm hnuah pawh inchungchang hi engtin sawi ri kher lo, engkual leh engtin sawi ri kher lo hian ka sawi thin dawn nia aw ka tia, a sawi tak pawh ni lo mahse Pathian ropui ka tur a nia erawh chuan i duh chuan i sawi thin dawn nia an ti a, chuvang chuan kan sawi dawn a ni. An bawrh sawmin an buai thei hle mai a, an pa ber chu sawrkar hnathawk a ni a. Pathian hian a thil pek hi pe ngai lo a ni. Kan hrisel lo sia pek tur kan nei thei lo a ni lo a. Mahse damdawi an lei a, an in entir a, an dam thei thei chuang lo a. A nawmna na chiah ni lo mahsela nawm chauh tak engemaw in enkawl ngai deuh reng khan ding chung deuh si khan an awm reng mai thin a. An buai thei em em mai a ni. Chutih lai chuan chu Kohhran kan tawh dan upa pakhat chu thil pek a tui em em mai hi a ni a. Eng thu pawh sawi sela tawpah hian thil pek a lut ngei ngei thin a. Chu upa chuan a sawi thin an sawi an hriat pakhat an a hnenah a sawi chhuah chu, Pathian hnena thil pek hi kan taksa hriselna atan pawh hian a tha nia aw a tih hi kan hre duh a an ti. Chumi atang chuan sawma pakhat hi sawma pakhat leh thil pek lam te pawh ui lovin an thei ang tawk tawkin an kan pe ve ta a an ti. Tah chuan anmahni ngeiin an sawi zel hna chuan a pu chuan Pathian hian thil pek a chang kan hriat hma kha chuan kan bang rel hi damdawi pawhin a khat deuh mai hian tam dun mai hian kan bang rel ah hian mahse sawmna pakhat te thil pek. tak chinah kha chuan kan hotel-ah hian damdawi bur hi chu a inhung lo tawp chu ni lo. Damlo thei reng kan ni a, damlo ve hri pawh kan ni, tlang hri leng te pawh la ve thei pawh kan ni avangin na lo tur kan ni bik lo ringtu te hi. Kan kan bang leh a damdawi bur pawh hi a hma ang kha chuan a dam tawh lo, kan bang leh pawh hi a thawl ve ta deuh asin. Chuvang chuan Kohhran hian sawmna pakhat pek hi min khap leh dawn pawh ni sela keini chhung chuan kan pe lo phal tawh lo an ti. Pek hlimawmna leh hlawkna hi mi sawi hriat atanga lo chan ve chi ni lo va, mahniin a taka dai chi ni. Kan pek atangin a hlimawmna leh hlawkna hi chu keimahni zelin kan chan tur a ni a. Thenawmte pek kha keini te chuan lo hlawkpui tur a ni lo, keimahni pek ngei keimahni ngei chumi a hlimawmna leh hlawkna chu kan tel tur a ni tih hi zanah hian kan hriat tur a ni a. Mahni ngei a kan pek ve atanga chan theih a nih avangin kan pek ngamna chen zelah a hlawk kan hmu zel dawn. Chuvangin pe thawk mai ila pekin kan awm zel ang tih hi Pathian min tiam chu a ni. He zanah chuan kan zanah hian kan sawi leh duh chu a ni. A tawp berah chuan pe la vanah hawi khawk khawk ang. Pathian nan kan thil pek hi he leiah ang lo, vanah chatuan ro kan khawk khawk ang ang ni tih hi zanah hian a tawp nana kan sawi duh chu a ni. Mi thenkhatin Pathian nan thil pek kan phal lohna chhan chu a kalna turah kan buai a ni. Tute emaw hlawh tur, hei pastor ho phei chu thil pek tur an sawi a, mahni hlawh sawi min tia, mahni hlawh tur kan pek min tia tam tak hian. Tu emaw hlawh tur pe ni ngai tak hi chuan pek tur hi a har viau mai a. Mahsela Pathianin ka ina ei tur a rawn theihna turin sawma pakhat zawng zawng chu ka inah rawn rawn la rawh u tiin chu chu Pathian rawngbawltu leh bial chi te intununna tur khan tlat thuthlung hi a hlan. Leh bial chi kha eizawnna kawng dang a zawh ve rem lo, thil dang a hma tih ve rem lo Pathian rawngbawltu an ni. Chuvang chuan ram pawh pek ve a ni lo. Chutiang chuan a kalna tur lam hi kan ngaihtuah tute emaw hnen a pe, tute emaw kuta kan sum va hlan ang deuh ah hian kan inngai, mihring ve mawk laka va ti ang ah hian kan inngai a, chuvang chuan hei hi a san ti thin a ni. Hmanah Jakob-a chu a fapa duar ber mai Benjamin-a ai kuta la nin a za vangin A buai hle mai a, kal tir lo a mang si lo, a kal tir lo chuan lu tan kan thi dawn si. Kal tir ta se, Benjamin-a chungah khan enge a hriat ang tih ah khan a buai em em mai a, mahse Jakob-a hian a hriat lo chu kha Benjamin-a chah tu kha a fapa thi tawh a ngaih a ngaih em em a sun ngawih ngawih Josefa a ni tih a hriat lo vangin a nau Benjamin-a kha kal tir ve leh kha a hlau a. A ngam lo a ni. A kalna tur kha hriat sen chuan a kalna chin kha tur kha tunge ni ka ziak sen chuan Jakob-a khan Benjamin-a kal kha a ui reng in awm lo. A ni leh zel kal pawh chuan ka lu ruak hi lungngaihna hranah ka lian pui dawn a ni tih a inlawm tun a, mahse a kalna tur kha Josefa a ngaih em em hmuh leh chak hmuh leh chak em em kha a ni si. Chu chu hre si lo, hria se zawk. Ka tiang ka lungngai leh indawm dun leh hrehawm ti chung khan kaltir hram hram lo tur a ni a, hlim takin a thlah thei tur a ni a. Keini pawh hian hetiang hian kan thil pek lohna tur kan hriat chian loh vang hian tute hian a pe ni kan ti mai avang hian kan thla hi ngam lo vek thin mai mai ni. Kan thil pek te hian Pathian hian a thleng ngei a ni tih hre chiang ila, Ngaihsa takin Kohhranah hian peih ila a van pawimawh teh lul em? Eng a ti maw? Kohhran hi Krista taksa, kan Pathian aiawha kan inpekna te, kan thil pek te min lo rawn saktu leh min lo hman tangkai saktu a ni tih hi hre chiang ila, pawm thlap mai ila. Mi thil phal tak Cornelia pawh khan Kohhran ho hnenah thil pek tam tak a pe thin a. Kha thil pek kha Pathian chuan a dawng ngei a, a petu pawh a hria. Engpawhte thil tih buk sawm chang hi kan en chuan Pathianin Cornelia hnenah khan, Corneli, Corneli, i tawngtaina te leh i thil pek thu te hi hriat reng turin Pathian hmaah a thleng chho ta, a ti. Nang leh kei hian kan thil pek sawm pakhat te kan inkhawm tawh. te hi khawi maw laiah kan va kan va dah mai ni lo, Pathian hnenah hriat reng turin a thleng chho tih kan hriat a pawimawh a ni. He lei lo hman tangkai hna hi chu Kohhran hian rinawm takin dik takin fel takin a thawk mai a ni. Chuvang chuan hetiang kan thil pek te Pathianin a lawm em em a ni tih hi hriat ila. Chuvang chuvang chuan vanah ro kan khaw khawm theihna tur leh Pathian hma kan din hunah pawh kan thil pek te avanga e he thil pek te chu hi nang khai ni maw min lo tih theihna tura kan ro khaw khawm hman tur a ni tih hi zanah hian chhinchhiah tlat ila a van pawimawh leh lut e. Thawnthu pakhat han zep lawk ila hmanlai hian India chhim lamah khuan lal pakhat a awm a, a hming chu Buddha Palace a ni. Ani hian in ropui tak mai sak a duh a, amah A chhiahhlawh te ho kha mistiri thiam tak mai in ropui tak sak sak thei tur kha zawng turin a tir chhuak a. Chumi te chuan va kan phak a tawpah chuan Palestina ramah an zu thleng a, chutah chuan mi pakhat an zu hmu a an rawn hruai ta a ni. In ropui tak sak thei tur mistiri thiam tak nia an hriat kha an rawn hruai ta a. Tichuan lal nen an rawn hruai mi hi Palestina rama mistiri thiam tak a ni an tih an rawn hruai mi an ti a, lal chuan. Chu pa hnenah chuan, In ropui tak sak ka duh a, chuvang chuan nang hi ka chhiahhlawh ten a sa thiam ber tur angai ka hnenah an rawn hruai che a ni. Chuvang chuan hei ka sum leh pai hi la la, in chu mi hmasak sak rawh le, a ti a, a hnenah chuan sum tam tak a pe ta a ni. Tichuan, chu pa chuan, A pasum tam tak chu a kal chhuahpui ta a. He khawvel kan hmuh theih in ropui tak hmasa mai lo khan a va kal chhuak a kawtthlerah te, daiah te hmun hrang hrangah mirethei leh chanhai ei tur nei lo te, mi vak vai te, khatiang ang mirethei in leh lo tha pawh nei lo awm ho te kha a va chanpui a, ei tur nei lo te ei tur lei nan a pe a, lo sum zawng zawng chu a va seng zo ta vek mai. Kum a lo ve a, Lal chuan chu a mistiri chu a ko ta a, Hei kum a ve ta a, ka in sak chu min hmuh tir tawh ang le, eng nge chen chin ni le? a ti a. Chu pa chuan, Lalpa, ka la sa zo lo, i sum khan a la daih lo vangin sum kha min pek ve leh phawt rawh, a ti a. Sum tam tak a pek ve leh a, tichuan a va kal leh ta a, tichuan a va sem zo leh vek a. Lalnena chuan a rawn kal tel a, daih lo a rawn la zel a, a sem zel a, a sem zo zel a. A tawpah chuan lo ngaihthla lo ta a ni. Pawisa erawh lo hnem tawh se, in sak chu min entir tawh lo le, khawnge, ka in ngei zen chin, i en duh nang le, a ti a. Nimahsela min la hmuh theih in ka sak sak lo che, nakinah i thih hnuah Lal in ropui taka i awm theihna tur in ka sak sak zawk che ni, a ti a. Lal chu tin a duh em em mai a. Nang hian min bum a ni, a ti a, tan in a kun dan. Chuti lai chuan chu lal unaupa chu thing a melh na a, chuti lai chuan zel an in a awm a, vanram a lo han fang tir a, lo han fang a lo ni a. Chutah chuan vanram a han thlen chuan in ropui leh mawi em em mai, a tam lai khawvel a hmu ngai reng reng lo in ropui leh mawi kha a hmu a, an zawt a, Ei tui nge ni? a ti a. An zawt a. Palestina ram atanga a zah chu mistiri ina lal hunna forest atana a sak sak in a ni hi an ti ta a. Ani leh kawng e ka in ve tur a ti a. An kalpui a, a tawp ka kawthiam pawp a an in ta reuh te mai chhe tak mai sawi sawi bik veng chu lek lek kha saw saw a ti a. Engati nge ka u in saw saw ti takin a tha ka in chu tih hi nise nge awmzia an ti a. A ti an zawh chuan Hmelhei te Michanhai te hnena a sum leh pai a pek hmang khan hetah hian in ropui tak hi sak a ni a, nang chuan hmelhei pawh i pui ve ngai lo a, i sum leh pai te nangmah tan chauh i awmpui a, hetah hian ro i nei lo a ni, hel khawvelah khan in ropui tak i sa a, chumi ah chuan i hmang zo a, helamah hian engmah khaw khaw i nei ve lo awm an lo ti ta a. Chumi hnuah chuan chu lal unaupa chu a lo thah chhuah leh ta a, zel anga awm a thil hmuh chu an hrilh khan lal chuan tanina khum a mistiri a kha la chhuakin, Ka in mi sak sak hi ka lo hrethiam lo a ni, chuvang chuan tanina ka khum che ni min ngaidam rawh a ti a. Chu a mistiri a chu Isua zirtir zinga mi thawma India rama chanchin rawn thah hrilh. a ni e tiin thawnthu an sawi thin India chhim lamah pawh. Chumi kan sawi teuh na chhan chu he laiah hian insensawmin inthak ral niin min hriat a kan thil pek te vang hian Pathian hian kan thil pek te vang hian Pathian hnenah hriat reng turin a cheng chho a, vana kut a sak lo in in ropui tak kan neihna tur, chutah chuan hun kan neih theihna tur atana kan lo buatsaihna hmanrua lo ni reng alawm mawle tih hi zan kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan Pela vana ropui tawk tawk ang. Pathian hnenah chuan kan pek tur ang ang chu lawm takin, phur takin, phal takin pe ila, vanah ro kan tawk tawk ang a, chutah chuan kan chanvo a tha dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chatuana kan lawmna lo kan khum tur a la ni dawn tih hi zan kan hriat tel a pawimawh a ni. Pa pakhat chuan, Ka nei zawng zawng ka pek chuan Pathian pawhin min pek leh a tur zawngin a buai ruai mai ni, a ti. Chutiang khawpa Pathian ti buai khawp chuan thil pek kan pe ve tawh em? Tih hi zan in ngaih duh ila. Kan pek lamna chin zel a, hlimawmna kan duh zel dawn a, mahni hmasialna leh duhamna theihin hlimna kan sar zel dawn a ni. Mi hlim tak te ber te chu mahni hmasial mi mi te ni lovin mi hlim mi hlim lo ber te chu mahni hmasial mi te an ni a. Kristian hlim tak ni theihna chu thil pek thil phalna hi a ni an ti thin. Chuvangin kan Pathian hi thil pek hmang Pathian a ni a, a fapa leh chhungkaw kan tan a ui lo a, min petu a ni. Amah ringtute pawh hi thil phal turin min duh a, chu thil phal inthawina chungah chuan Pathian a lung em em a, chu chu kan tan lo sawmna kan dawn nghal pawimawh tak a ni tih hi zanah hian i hre ila, pek hi kut leh zualna a ni a, pek hi pek kan awmna tur a ni a, pek hi vana ro kan thawk khawmna a ni tih hrein Pathian hnenah lawm takin phal takin thil pek malsawmna kan dawn ang zel a, pe zel turin.